Thutiam ziak tu riat varte tlailam darli le minute somni pasari vel ani a ka class bang kain pol zo chu khuma kamu a earphone il la kangai thamai maya chuti lai chuan whatsapp message alo thlenga boite alo ni a message surang takin ken ngala usang te kangai lutuk che kangai tak zet che ani ti alo in ziak kala ni danga chuan boi ti hlirin min ko thin si a chuan ka buailo te min zot masangei ngei boka boite ke point kangai lutuk chelom voin class lam te anuamem I thamo kan ti a o classa ma se kanuam lova ho kadila ka ho daya atia chu tuna enge I an I enge na a I thato em kan ti le a o tuna chuan tha ani ve mai usang te kangai tak set che ni danga po ngai em thin che ma ila vo in tlaya hi chuan kangai zual tak zet che ni enge achan po ka shelo aron ti le a message chuan karilru a khoi tak zeta ati tak em ti po ka shebok tiang amin ngai thu min shil chuan ama ka ngai chu ati zualin karilru po ati nuam lo lek zoka ke chuan anom samlo wang ni pa bokten karing mai maya ti hlim tum pa chuan boite ke chuan achan ka riasin ka hantia ani chuan enge chuchumin lo shil aron ti fata asiat rengalom min ngai na chan chu min ngai wang ani mayalom adik fu lo mo ka hantia adik lutuk tiang em hian kalangai ngai lo che aron ti vele a boite zana kalo kanang che o katile chuan o kangai lutuk che ilo kal ngei don nia ati vele a ole kalo kalang in en kol tharo o kati a e usang te kan len thin na khan in muzo kang tu ma chim buailo na ibula thlamuang taka om kaduani aron ti le chuan idam samlo kha itan chua athalawang ti in kalo niala kadam to alom zana chuan in muang o dar sari le achan ve a amun thlen tumila kangai e mai che aron ti a message cha chuan min ngai thu chu atel deu veka ka om te chu atinuam lo ma zoka ma se tiang min ngai ti ka riat chuan kalomin ka mangai na azwal sawa tiang khopa min ngaya min thahlela in mu aduni chuan ke point engtik lai point abula omle mu chu ka chak rengalom ti in I thatak zet mo inom samlo chuan lo leng zokila acha ang katile a ka thalom min ngai tu lutukani kha mu che ka cha kalom min kwalum le vonga tero ati chuan katui suka anau pangchia le lek thin ti pa kiai sak chungin ole ke pon kwale vong che ka chak lutukalom kanin mudon nia kati a usang te kalome local ngei ro o kangai che ka mangai che ti in tun trum chu min soi khal ve tlat mai min ring lo le thutiam hlen ngai lo mi ang ni shima local ngei ro o ati deu kher chu kaner soka ma se min mu chu adu tak mek wangani ti ka riat chuan ke point ka mangai tak zet che kati ve a anu reilo te a chuan zana kanin mudon sia reilo te kamul lokange o avotre ubuksi dar sari le achan ve a chuan ngei o tlailo la bai o aron ti a henu tak hi chu o asoi zo to hi chuan ngai em ma ila apiak lui thei to lo reng phakar lutuk mai tia ngai tu chung chuan kanui vera ole baile ti in ka chang le ta a zanria kan ekham nu chuan muang chang chuan kain siam ngala avo dewo wangin boite tan ti in sol zangte chuka kentel saka sol po hi amata tho ani kain siam zo chuan zanda rukle minute somli pasari ani a kan len na tur hi kan omna le boite te in atang po in ahla em lova kan veng chen oma high school tlanga ani a ahmuna nuamin lenan ber kan mangthin ka chua don chuan boite ka chuak chi o ti in message ka thona ka scooty chuan ken khal chuak ta a boite mol chu ka tlan pa chuan ka ngai tua am awanga ka hlim thin ziate atel lova kanuna ruwa thin ziate le ama mulova reilote po om harsa ka ti thin ziate chu ka ngai tua anui mel moi takle ahlim mel te chu mitha alo langa nangka nei che hi chu kawan lom takem tia ngai tu chung chuan kanui se ya high school tlang chu ahlat lo wangin reilo te a chuan ka thlenga
ka scooty ka side fel nu chuan ka sana chu ka ena dar sari le minute som pahni alori a scooty mu tur ala omlova tlang lama chuan chho ngalin ka phur hle ka chho lam po chu ka tlan chho ti ti a mun ka thleng chu tu ma reng an lo omlova alo ruak huaya mishing mel reng mu tur an omlo buite nen kan thut dun na thina chuan ka pheya reilo te ka thut nu chuan ka thleng to o buite ti ka vathon le chan na ero ka mulova alo tlan me ani chu ka ringa avo ema wang chuan secret pakhat ka chana khovolaya hansi wang mai chu atui du bi khle in ka sia ka pak bial papa secret ka zuk zo chuan ka sana chu ka ena dar sari le minute som thum pakhat alo rite to ka thova kong puilan theina lama chuan phein ama ni oma ka siat chu hilar lo tlan te chu ka thlir liam zela ka nga hlel wang po anima na arei ka ti in ka thin chu arim ur to reife chutia ko om chu sana ka ena dar sari le minute somli pasari ari le ter to ka thut na ngaya bok phein secret chu ka than le earphone chu la chuakin hla chu ka ngai thapa WhatsApp voice message in boite local fatro ngai to chenia ti in ka vathona ka hlangai thak po chu ka ngai thlatui lo hle ma se hlali vel chu ka ngai thla ve thak thova la ka ngai thak zo chuan sana chu ka en le dariat le minute sari ani to ka thinrim deu thut chu ka thova ka le hoi chi chu ka thutna hnunga chuan aloding reng to ka phuzok nge chutia ka phuzok min mu chu nui za in sum ti hriat takin anui deu ra chuta anui chu amoin nidang ain amel tha in anal zokin ka sia khatia ka tho ka mu thut wang khangeni ka jam ru hle avot ka ti thar le boka itlai shetania o tia nui sen pa chuan ka pan hnaya ani po chuan min lo pan hnaya ka pula lo thlen chuan akuta chuan ka vuana akut chu avot thler maya vot ti ni mo ti in akut chu ka mer vonga thutna chuan kan thuduna ka sol ken chu kan sin dun ngala chutia kan thut dun hu chuan ka phone chu amel rala ke po chuan sethiam takin ka switch off ngala boite hian kapula om to chuan ama phone po a switch off nge thina ke po min off tir nge thin kalam lo hoi pa in thiam lo mel tak chuan duain ka mal lok theilova ilo ning manem atia ning love ikianga kom theina turani phot chuan engtia rei po ka ngak payang che kative ani chu anui sen amel chu ka entrina zan in hian amel thazualin adu omzual hle kalo thlir le veng trina boite chuan van lam chu a thlir le vau trina ke po chuan van lam chu ka thlir ve chutia van lam ka thlir reng lai chuan arsitla engwat chu ka mu khi ente arsitla tia ka ko murwal chuan eng chu are zui ngala boite chuan amak tiro eng reilo te lo langa aral le ang mai hian ke ni po hi kanral le mai don sia nun hi avan ho tak atia min zot lova kalam hoin asoi heklo van lam enin midang ta ishil chu angzok zama boite nun hi a ho lowasin nun hi thil thlon pek ani chu keini pahni tan ngei po hian a hlu em asin katia kalam lo hoi pa chuan anui le sena kawa handu tak em kain sum thei to lo a khapea chuan kuaidakin a mui no che ka chuan ka fop ta vonga reife ka fot nu chuan i mule to lo turin he kanun na hi lo top ta sela engtin nge i oma irin min nga yengem ti in zona min zota a zona chu makati hle ke chuan boite min kalsan don hleinem kan damanga nu pahlim takni in fanau tenen chungkwa kan din don zo kalom kati ani chuan kalbota ila engtin nge ilo omangti ka hechak mai mole ati ke chuan ti hlim tumpa chuan local botala karilru ana in sheom katingotang chu wangin ikal bolo nan ikalna karon kalveze mayang katia boite chuan minron ngin chial pa chuan usangte amak lutuk kangai tak zet cheni tuna hian ibula umma ila kangai che hi are thelo kangai lutuk che ka dan hi ka hethiam bik lowani atia ke chuan boite ibula ka reng don alom ke point kangai lutuk che ka mangai che ti pa chuan ka kuai dak le
ma se boite mel ka en chu karil ru hi a khoin ka thin lung hi a chun tlang ni perin ka sia abianga chuan mitui alo luanga abianga mitui luang chu ka fop ta zoka boite imitui tla ka mu hian she katil utukania chu wangin trapto suo katia zanin kom dan chu makkati hlea min ngai thu asoya wanga amitui tla ka mu phei chuan ka nuk ati ullek leka tiang ema min ngai tu ka nei chu kalomin ka hlim em boka zanin kan hun mandan chu asialin a romantic lia in ka shepoka boite nen chuan zanrei takleng chuan kan omduna ke point zan in hian zandang ain kangaya ka thlahel zual boka boite chuan usangte atlai vio to anga achungten min lo ngai tu lutukange atia ke chuan ka sana chu ka ena dar kwale minute somli pasari alo ni te to a ke po chuan atlai to ni hi ni holam kan ngai don ni katia ani chuan alu abu nga uringota a mel ka han ena a she mel hle a alungain she atia min ngai tak zet ti chu a mela chuan alanga ke chuan boite ni danga po hun kan la nei don chawalom tiro I ho to ang isoyang khan I chungten an lo ngai tu lutukang che katia ka kuat naya a muya chuan lungchi takin ka fop le ngoya ani po chuan thlahlel le ngai ti ria tak chuan min ku vonga reito kanin ku nu chuan kutin kai real chungin kan scooty omna lam chu kan pana a scooty bula chuan ruai phein ka fop zewa ke po chuan ka scooty chu tinungin kanin zui hota a muang chang in tlan ma ila reilo te nuwa anin peng kong chu kan thlenga penga chuan kan dinga a scooty bula chuan phein du thole thlahlel tak chuan kanin fop le vonga kanin fo zo chuan inin thleng ka thla don chemni katia ani chuan min thla lo mai ro kema chawa chuak kania nangmanen kan ni ti an riat chuan an lung oi lo palang atia anin a hlat to lo wang chuan aduang chuan ole kal toro kalo thir liamang che katia a mela chuan a hre hle ti alanga atlan tur chu ding le in alo hoileta min ngain min thalhel tak setani ti chu a mu theya amita chuan mitui atling pama alungai mel le akhohar mel ka mu chuan ke po chu ka nuk awul deu tlata vatlan pheya vakua chota amitui va ru khul sak chu kadua ma se kanin thla hlei theilo wangti ka hlau wang le alim zonga thla kadua wangin nui deu se pa chuan tluang devin o thlen huna kanin bedon nia katia kaban chu kavaya ani po chuan aban chu aron vai ve a ma se ani chu anui ve lem lo ti chuan muang chang chuan alan thei chu zong chu kathlir ta a khatianga alungai mel kha kalam mulova khatiang ema min ngai le min thak hlel kha kala shelo bok wa zui mai te chu kadurum ruma ma se in muto lo tur po kan ni hleinem ti in kanin konglam pan chuan katlan ho ve ta a kanin kot katlenga ka scooty te kada fel nu chuan kanin kong khar chu aloin hong deu thuaya man mo tak chuan ka thian pa chu alo tlan chuak ngala min ron pan ding ngal chat boka anunga chuan ka thian dang tele ka chung te chu an lo chuak ve ngal boka chutianga ka thian tele ka chung te zan rei thlenga min lo ngak chu mak ka ti hle a ka thian pa kapul alo thlen chuan amang ang hle ti ka ria amita chuan mitui atling pama abianga chuan amitui chu aluang ngal zoya in sum ra matum ti a hriat hle a he chu apet fana ke chuan mak ti tak chung chuan thian pa enge nita enge ichunga thil diklo thleng a omem ni katia ani chuan oloi tak chung chuan khoya nge ikal ati ngal ngota ache ziale omdan chu mak khati in kabang bo hle a ka chung tele ka thian dang te mel po chu adiklo ti ka hrenghala ka chan le ma chuan ka thian pa bok chuan tinge I phone switch off a kan ron phone na salu tuk chesin atia ka phone chu ka phor fata kalola on le lo ti ka hre chuak chi a ama lam chu enin enge diklo oma katia ani chuan adu ikha atia asoizom le theilova a o te chu athian khara atopa chuan insiam ro adui aboral ati tamaya ke chuan makkati hle a dot min shil tumin thil engemo ruahmanan neyani ringin dot soisu o chutiang fiam thuna manchi po ani lo chu katia
kwa pa chuan tiro u in chunga ilu tang u katia ma se ka thian pa chuan che chai reng arelo sangte dot ka soi ringam ni fiam thu thwa min ngai ani mo i mangai em le du ber a du i minga fiam thu thwa min ngai em ni atia te po chu ka ding chata ma se dot an soi ti ka riat chian em wang chuan nui chung chuan dot chu sei lo mai te tun loka khan high school tlanga kanin mua hun kan mangdu na lom katia chu ka thu soi chu makati ti riat takin amit mengte chu abuai do ni ya midang te po chuan mak antia keila pek chuan andot soi kaman chuaka mak antie moti in hey en la ka phone ka switch off na chan po mana ka off ji na chan ka ril to chekha a du i chu anin pen thlen karon thla lom katia makan ti tol tol ni turani an trong lova an mela ero makan ti hleti asiata kanu chulo phein sangte adu inena in hun manchu kan shelo nangin hei hi chu dot ani lovani tlailam daruk le min som thum vel khan anuam samlova chuti chungchuan chuana turane thu asoya chu aphe tatuma mase akhua sikawang chuan achungte chuan chu an phallova adanin andang bet thlata dar sari vel khan akhosik chu azuala abuai chana achungte ngai thalo chuan damdoi in an panpuya damdoi in an thlen hu chuan doctor ten an han cheka thuaka khosik puilut alonia doctor te chuan theitop chu mase dariat vel khan aboralta ani atia amit tui chu arungal mol mola tin min kwa kanu mewin chutianga min shilta ka chuan makkati hlea ani theilo nichin loka kanin mualom dot soisu katia kanu chuan min lo kwa sangte dot kan shil lo chesin I phone I switch off sia I omna kan shebox silova kan mang angin kan ngai tu lutuk chelom kan thu soi kha I oilo ani chuan a dui te ina chuan va pheita cheu hei I thian te poin an lo zuyan che atia ke chu ka har zoka man mo tak chuan ka scooty chu katinunga a dui te in pan chuan katlan ngala ka thian te chuan min zui lo po ka hreto lo nichin loka kanin thana anin peng katlan pel lai chuan boite ne na kanin fo lai te kanin kuana lai te chu kami thla a chuan alo lang ngal uaya kamit tui chu atla zoya reipo katlan ma chuan anin chu ka nai to hlea zai thom le trap thom te chu ka hrevuaya karil ru chu amang angin katiril te chu akhura mase boite chu ani coloring phallova mase anin lan theina ka thleng chu pona achenin thingpuilum na tur anlo siama achen in chunga anlo zaya boite nu nge mayen afanum minglama atra kha chamri ka riat chuat atak nge yani ti chu anem ngeta a makkati lutuk ni chuan ni chinami kha tunge ni ang du takle mangai taka ka kuwa ka fo vong kha tunge ni ta ang karil ru chu achi ain abing mupa enge ka riat tak po ka shelo ka scooty chu herin chak tak chuan katlan let le a ka thiante min lo zui tu tenen po chuan kanin sul pela chutia chak taka katlan min hu chuan min awa ma se shelo ang mai chuan katlan ngara anni po chuan min lo zui le ni in ka sia reipo katlan ma chuan ka scooty chu katidinga high school tlang lama chuan man mo tak chuan ka chawa alo re in alo ruak huaya thli chu athodeu heu boka boite chu pu tum chuan ka hoi kuala ma se eng ma ka mulo boite ti in ka awa ma se min chang tun omlo chulai hmuna chuan mule chu ka in ring tlata a minglamin adu khoyange om min chang te ti in orol chu chuan ka awa ka trapa min lo zui tu ka thian te chuan min lo chelin ka pana chuan min mana sangte inti harla inti pachang te iriruna hi kan hria thiam pui chesin anti a ma se an thu soi chu hre om po in kalang lo ka hoi ruwa ya boite chau lo chu mutu kanei lo fani ka thian te chuan tiro helaya hian I thuang u anti a boite nen kan thut na chuan min thut puya in sut lop chung chuan helaya nge hian kan thua kan om du na sin ani theilo boite min kalsan theilovang min kalsan su katia ka opo achuak tha thei to lo ka thian te chuan nem ngai na chu min shelo hle a tiro helaya om reng ai chuan I ho ang a dui te in lama I pheyang anti a ke chuan helaya om ri hi kadu lova pheiru katia ma se anni po chu kalzai reng an relova kanu thu soi kha ka ngai tu leta
adam lo zual hun le athi hun te kha ka han ngai tua karil ru chu anatak setani kamit tui chu ka humol mola nichil loka kan hun mandan te ka han ngai tua boite kho har melte min ngai ziale min thlak lel dan te kan ngai tua tlai lama tanga kanin biak dan zong te ama nen hun kan mandun laya thina kalbo chungchang asoi te chu ka ngai tua chuak le wara ka she thiam ta tiang hi ato don wangani boite damlo chungin engwangin nge in mu phuya min so enga nge ina omin in en kol zok lo I that thu min shila dot min shilani boite ka huwa che tinge khatiang khani ti kampangai che chan che ka phallo wani katia kamit tui chu dan sen chi po ani lo ka thian te po chuan min nem ngai na an shelova kapula chuan an omve topa van lam chu enin ka thira boite ahun takaron thleng tur omlo ma la I thu tiam hlen turin iraw thlatal iron tirsi kammangai rengang che ka thian te chuan kadara von pa chuan tiro I pheyangu miang adui chung te point I mel hi an lo be sei reng to ang an ti a chu thu ka riat chuan boite mel chu kamithla a alo langa ama a kuanga mal taka amutur te chu alo lang uaya helai muna hi chuan ka mule to don lo ti in ria in ka mu thei chun boite ruang kil tur chuan ka thutna ta chu ka tho chuaka muang cha nga kalin boite nena kan thutna lai mun chu le hoin ka thir wanga mang tha o ti in ka phun sepa ka mangai em ruang kil tur chuan anin lam chu kan pan ta a